Vo in hi October ni thum sang ni som pakua ni nga ni jing ani a hi quarter bul West Phaileng quarter Bulampong ani hei jing a hian sava inan ron ta na hi lang chiang thei vak lawa a eng pek dan zong hi atik lo dewa ka omna ne na in mil lo wang hian chiang la tuk thei lo tu na thlok zau kha chhor thing ania chuan changka khe ron thlok thla dir char chara khu thei pui konga fuwa bula Kleiber tlema zong an omboka ku tuna tak chuan abul eng thinge ni ka che lo ta chuan an fuwa among kunga tak khi chuan tuna tak khi chuan an om vak lo khi adzar thlang lam hlalama khian tlem chun oma avan var zong la ka ngai wangin an lang fia thei lo ni mong kung helian ve via wa khu lai khu zan hoi lam khu tlai ber chun om nak naka inga ma chang chuan tuk lo te porum kal ve tuk lo le tum khat chu don tliang local boka thak lo lam han lo ma seng